Ole inzawa in sibai lai vek ule ka channel te khunga in milo subscribe sakwe to nia. India chu USA na hrem wangin mi nuai som thum velin na an chan mek. US President Donald Trump chuan India bung ruwa an ramalak lu chu za somnga Chhiah Lalpa wangin India factory lian tam tak ten boina machon na mi noi som thum velin na an chan mek ti chu Times of India chuan a report. Donald Trump chuan India nena Chhiah Lalpa chan chu India hian America bung ruwa lak lu khap alo nei lo nual ti amu chuaka India in America bung ruwa alak lu ve chun te po Chhiah 100% thleng te in alo la ni in Trump chuan India chu Chhiah Lalpa ti in hming lem avwa sakhial ani chu baka kum sang ni som ni pani khan Russia in Ukraine arun nu khan Europe ram ho ten Russia ul an lei du tolova ma se India chuan rem changa la in Russia ul chu montlom zokin alo lei sak thin wang hian Trump chu India chunga alung oi lo hle ani India bungrua hlalna lianber chu US ania India in USA bungrua a hral hian a lok ema a chan chu US dollar a sang wang ani amaro chu India hen Asia ram nena bungrua a hral chuan a lok pui phak lova a chan nia lang chu Asia ramte poisa luna aniam hlom wang ani India Sarkar opposition leader Rahul Gandhi chuan India economic is dead economic athi tiin thudik ani ati India hian America hi my friend ti chung si in kum tam tak America bungrua laklu alo khap reng chu amu chiang le India BJP vai sarkar hi lelama orsen le lama ordum achinga khovela democracy ramlian ber intisi in Myanmar sipai sarkar mi aung lairal tuam supply to lian ber pol alauni reng mai US in hrem be ram te chu an thang mo in an chang kang thei lo thin le chung ram te chu Myanmar North Korea Iran Cuba Venezuela Sudan te ania India sarkar chu phakar chuain Trump chu atlon meka amaro chu Trump hian India sarkar chunga hian alung oi lo hle ani Trump hi alung oi lo ti mai baka India sarkar chu hrebe tepo alatum hial ni in Times of India chuan asoi ani